Poisa in nei lo lai poa du tho tu chekha poisa in nei huna po I poisa chen tu katan atling zo berani ti khriang che mi pa zong zong hian 6 man pui an tum lo che mi than khat chuan ti dam chen duwa fui chea nang ma a tha thayang beri chua thainan pui du che mi pa po an om tho ania Ibial pain ma alak ang kha ngai thut sak che achan chu ilung oi thainan eng tiang ana sai nge lo in ngai tua ma alo lak ve ti I khevek lawang kanin thwen che hian adik lo zok chuan ko pui dang an nei de vat thwina adik zok chu an thin lung na adam thlengin an single tawang wang thwin mi pa in do tan soi tam ber chu pamangai che ti hi ne ya mei che do soi tam ber ve thung chu pamangai do che ti hi ne thung pangai na hian an fela wanga pangai ni rawin kan mangai wangin kan hu fel mai zok thrin ti hi khria ta tha pui tlen na dik tak chu thilrol pui tak tak kan hisap thiam chho hian ani lawa pui tlen na dik tak chu thil holam te te kan chu khriat thiam pui ve che hian ani chok mi ta chuan du sakna sang ber tak an ta nang che ma se han hlot ling che da chu an lom pui le chuang mi alawang che kan ka hian do ta soi theya ma se kan mi thi chuan do ta soi ve thei mang mi alo nia email ma ain I thian ni si du sak chuang lo che kha an lo om dei zok pathian hian kan nuna hian chan nei mi ron tir thina ti chuan chan thale zola wang zokin ati bol a thrin ti hi pom tu mang che mi te hian thuron an mamo vek kherlova ngai thak sak tu zo kan mamo thrin fo engkim hian chan nei veka ma se a chan zu khriat tak hi har salai tak chuni mei chadik tak chu an fam kim bik lo ti pom la mi fam kim lo tok chu mei chadik tak an ni lo lem chang an ni ti pomang che kan nuna har satna thleng hian chan pahni anei thuina pakhatna chuan ngai to chiang lova chet kan lak pop thrin wang ani panina chuan chet lamang si dawa kan ngai to chiam chiam wang ani bok nun o om lo ber chu engkim nei ve vek thei si ma se bedang pe pe phalmi lo ho hian ni mi pa kan om lo thin chan I khriat tu chuan video lo lang hi yen chun zom le mai don nia